ko ring le sai rama chen som pathum na fur lai ram chua thu ma mum khuwa kan oma tum khat chu nikir khodur tir lain zan ni ria karam chua zai kan rela kan ho tu pa pusai thata ma mum pasal tha hovin kan nia pusai thata hian aram chua donin tuikuk ho hruai treuh a chi ngan tia a hlotlin pui chuan a hnuwa thakhat thevin an lo lama a hruai le thin ani ome chumi tum chuan mizo som zet le khuang la khuwa tuikuk som thum lai an lo chho boka rifle pakhat kom khe a magazine nei lo le a mucham bara tanga pot chuak thei lo mola hol chua zel ngai pakhat chia silai kengin ma hmuam tlak lam siro pui konga chuan kanin zui thatangwa ngwa mai tu hnuwa ka han ngai toilet le chang po hian chumi tuma kan ram chuak zet chu drama chang thiam ten in dai tokin kan lem han chang ta sila ain tu tan po nui zat tlor tham atlin karing thina ni mihring som nga lain silai chezet in trauma kan han in zui duwa mai chu thilin hmelo tak ani nga la kan silai chuan magazine nei lova abo pot chuak tu a chebok si a sarang han bei puinan chuan atlak thlot lova soingai na po ka hrelo huai sen silai kan ti don nge at huai silai kan ti don ti po ka hre thiam lova tol chu atol ngai bik lova akaran theilama chuan silai chi khat tukuli mal ai po in aduam lo zokin kei chuan ka hriani tuisen lui kan ka da tang chuan tlai cho me tan hruizik kong sirami han khel tran kanom ngal pang mai wangvat kan kai thop reng mai hlom boka ngo hnuai chu a hnong viau to mai bok si alai vela kalpola katela nunglam le malama kalte kan en thina kanui azaru de utlat maya patling le thalai chu ti zozai silai chetak pakhat in trauma ngo pui kara hanin zui koidua handu mai chu ka tiril ruwa thalwa ek charla in ma hmom chua lam thlobua hanram wak ho tai la zong luidonga tang kong lo man bei seiwanga ram hal hu adu mai om tak tak melte kan zinga chuan kanom nual ni te hian ka in hredeu bokani tuisen lui kan kan hnu chuan siro pui kan thlenga sanu thara wange e maya kan bei seiri ru de uber chu siro puya chuan sai hnu thar halom chuan chu chuya ka kan bei sei ani ber chutiang chu alom tak silo wang chuan khomwala luimong lam chu kan pan thata zela thuife kan kal thak nuwa chuan tuisen lampang kama kan chhole ta a mualdung kan thlendon trepin ha hu pakhat alo oma chu tlai cho me tan ti in kan kap tha a kan rifle muruak chu achambara atang tlat mai chemluki a kher chua kan tuma kan bial ilui mai kan beidon hnuwa chuan kan zinga pakhat chuan kan bulamau tak pakhat chu an sata banchen vela sein atan le a rifle kwaleng tok vel tur chuan a sui muma chuan a ler lama tangin kan hol chuak ta tlai lamdar ni vela chuan tuisen lui chu kan va chuak lol mai khuwa moi lo ema wangin mun rem chang laia chuan ria mun ben bel ma tha in kan upa te chuan an hria chuta chuan kanin ngata ni ruwa sur sung chu bangin ni alo lang le ruwa kan pasal tha pusai thata chuan remaruat ta a ti hian zan ri na tur lo beng belin bukte in lo zaranga mi pani in lui na lama khian satu thar lui kan te a ome mo ka han enange ati a kan pani chuan kanin zui chhota thawa lui koinga vel kan thlen chho chuan ram sia rualin lui kam vei lam atanga ding lam an kaina hnu chu kan han mutta a ruwa surban hlim hlol ania ram sia rualin lien lo kan dup na chu ruwa tham lo ala nia wangin an la hau lawang ti kan ring du na silai pakhat chau nei kan ni a ahum tu tur chu kanin hnon ngi ala ani la atang na sa keila chuti bok atopa zong chu at hoi rifle ka ti mai chu akeng tuwa ka tang ta a luen kaina tanga kor ruam te takte mau ar fep niam te chunga
Japan lo zambuk le na mun chu kan chui pela apia le mual po chu tiang de upoka thing mun ni lo chu ani a chu mual dung panga kan han kal lai chuan kan kal mek na mual dung thlang lam dewa chuan ramsial pakhat ring vak lova han kiu de uru hi kan hreta a pusai thata chuan film khur takin vero khai sajok ang mai tri an ni a I thong dar pal lawange zoite a ati pa chuan kan bula thinga chuan alon kha sok soka thilcha kong vak ni lo ma se ka kova atlak tak sia chuan tlom ngai angai ta ni hi ti ril ru puchungin aram om dan kemtal hriat nga in ka hria kan ma mual nim thiam te kara chuan film khur takin ka chuak phei ta a kamalam sir mual le lam chu thing mun akara mau om zau na ni a kan kalpel to le lam liam ai chuan a o in min chel ani nge a chulai alang theilo la kal thlaka rin na zona tanga wada chu dek chu thaberin ka ring ta ni chutia ngai to na ka siam lai chuan ka zon thla modung lai tak vela mawar facebook thanglam metar somnga vel le ka chuan hingle ilai hi ka muta ni kan zon thanglam lataka kan thian te thom chu hria in thom nei lovin an ngai thlareng ani ti ka ring ta a an kal son le dai ma chet lak wat angai to ti ka hria da wangin ka malam mual sir min chel hui to taka chuan man mo takin ka chuk thata a anom na lai vel nia karin leimin ko om thleng vela chuan thom nei lo theyang berin ka kaya kama zon chia lam nga vel le ka chuan pakhat chemia lova loading hi ka muta kalam lo hoi ni tlatin ka hria ka rifle chu rimia lovin ka kauta a chaldara tak chuan tin zonin kan kap ta sia mai silai pu vele chuan karam sial ka chu ale topa a phena chuan adara chin lu lam langin a alien zok dai chu thanglam hoin a loading rengmaya min muang ti ka lo wangin nung tol pa in ka tlum le zawa ka lon chhuana lai min chel ko wa chuan ka zuang tha a ka silai chu ngokara chuan ka tan chet puita a chambara amutang chu hol chhuwa ka tuma ka holna chu a chan ve vela abunga atang patlat mai maute takte a kowa leng tok vel tura ka hriat chu ka thliaka a ko mora chuan a letling zongin ka soa vanai thak takin ka hol chuak ta hlau mai chutia ka bei vel tran tir lai chuan ramsia rol chu thanglama apai wat zong devin siro pui lui lampanin an tlan che thum thadul dul mai ani ka rifle tong ve tak chu amu ka lot le te nuwa chuan mualdung lam chu ka pan pheile a ka thian te chuan atluem anon ti a kan chang lok lova pusai thata chuan a thinglon na fit som panga vel zeta sang atang chuan kukin alo chhon ta a kan thian te buk sakna mul tak chuan hi wangin an lo tlan thleng chho thuaya ka saka chu a kong lam che thei si lovin alu lam chu ala har maya kap le mai ro ala har mai an ti a mun le huna hol chilin a chaldara tak ka kap le a zal ta ni a khoi lai angei ka ti in min zota ka chang du mai lo a chaldara kap nia ka in ngai kha ani lo ti a chiang na samai si alu lame mo ka ti kha among lama lo ni dai zok maya amei hoi sen lek lek a buang de ulai chu a chaldare mo ka lo ti a lo ni leka a thi fel nu chuan pulal thom vunga ani hi aboral to a chu ti laia pula kai big lo chuan e khai helaya hi aka na lai chu ni hi ako pho ta lom atia amei bul hnuai lam veilam hreta chuan a kheru bul thruai somin ka silai mu chuan alo fu alo ni a chumi tum zet zong kho cherwa sur cher chor hnuaya ka kho mu alo fia lo hle ani ti ka hreta ani mai chethu don anti ang devin rifle thapa ngai service chulo keng ni lang chuan ka ma sak phena lo om lian zok em buk chup mai apachal ni ngeya ka hriat kha abeka takpo ka panga kan hlotling ni mai turani a mi hringla kan in dain
aru kol zong zong nen lam kanin hon vek thei tur hi ani a ti te ka ngai tua mai maya kan zinga chuan pafel tak tak le mangchang hre tak tak an tama karlova an phok dara aril le pumpuite chu bu buluya suk fire tan an keng thata ni aka chung zong zong chu tlai zan ria mea kan manga puar takin zan ria kan nei ta asadang chu mai puya kan repa zana chuan niki ruwa sur cher cher noya buk hula tui takin kan muta ani atuka chuan buka bok chuan tuk thuan kan aya kan ei khama chuan kan sarep chu kan upa ten kan mingkimin an chep rang thia kan chan puar theu chu kan akfar loma kan kal le ta kan sarep ba chu arep tui tok chia le ro chalu tuklo ani a kalpa chuan mani te ami theu kan phora kan thial hlom mai ani ruwa chu asur tam tiala chonu alo her chuan zan re na buk tur ben bel mai tha in kan hotu te chuan an hria mun pakhat lai so tam na la ya chuan buk sual mai zai kan rel ta a ngot noi vek mani se mun dang aya tui hul de ulai ani a asir le lampang chu sai so la ka po him thaina tura ngothel oi tak ani bok le lam thung chu ngothel thatak le zol rol rem tak ani ve thung ani chulai hmuna chuan pali velek leka in kopin buk kan sa achunga lai suwa lai so na kan chi thewa a hnuaya chuan thei angin tlai rong kan bol rang khia ruwa sur chu tamwak lo ma sela a han mi alo ti tur ani a khuanom lo em wang chuan khua po chu a thim ta thuai mai pui chep lovin kan mu ta hal le maya tin ramsial sarep chu sai sarep nen pumlama tho dan ain ang hau lo mai ani ti chu kan vai chuan kan thra chiang hle ni in ka hria sai sarep chu ro min le chuang lo emo chum min le to chuang lovin emo puar khopo in ei maila pumlama ko thalo emo le in lam rel na tur asiam lem lova ramsial sai ro chu pumin angai lova pumna te chiam si lo le dai kal lo thei lovin ko ati thalova dai kal zo hanmu le ila angai te bokin aron thok le a chutiang chu ramsial sarepin pumlama a tho dan ani chumi zan po chuan chhun lama kalpa kan sarep ei chuan zan lama na thoka ruwa sur cher hnuaya chuan kanin dai kal chhok reng hlom maya ati lama chuan ladeu mani buk zol thewa ngokara chuan kan vadai kalmaya thiante ekra pher hlavin kan dai kalna hnai tel tela thiante ekra pher hlavin kan dai kalna a hnai tel tela kan dai kal hnai tel tela zan chan ve hnulama phei chuan buk ban vuanin kan dai kal to hloma ati ngaina dang om to heklo le ponin luk khup tlat lo phei chuan amut thei to lo tak mewani mut mula tangin han ngai tuaila thiante thom phir ti thom achat lak lo ani ber mai keini kan buk lama chuan puthiang himate ho nen mi pali kan ni a puthiang hima chu kabul chi amu ani wangin pon lukhup tlat chungin anui ngat thinani kan buk pia dewa chuan buk pakhat chunga bati chhit en sat hi alang thaya tu tenge an ni po cover he thailo anjinga pakhat chuan chu zan chu rim chhia ti in aning tong ang ni ang hetiang reng a zan han ria mai chu kaning to mange du thlang hlomila chu a zan hian hela hi kalsan dai mai ania ka du to ni alo tibal bal hi cover he thaya ti chuan niki ruwa cheng chu atam tiala zinga khwalo va tran ta tia chuan turot ma ngai lovin kanin siam ta sang hloma ruwa suna saboka ngoka rom then khat lai te chu ala thim rum ti in kan buk theu chu chhuwa sanin ruwa sur hnuaya chuan in lampanin kan kal ta dama thui fe kan kal hnuwa chuan siro pui lui chu kan va thlenga luya chuan tui chu akwang khatin alo lian phut mai lui kwang zim la ya chuan thing kan kit kaya leya tan mangin ra le lam chu kan kal kai ta a
a hna lampanin kan kal chho le ta zela voi khat kan kan let le a tichuan ramwa kongpui chu kan po ta a chu konga chuan in lampanin kan kal zela kan ma chuan luikan le tur pakhat siro pui lui ai lian jok tuisen lui chu kan la ba ka chu lui kan va thlen chuan dai kai ru lovin alo lian put mai si kongin akan na la ya chuan kal kai na tur rem chang a om ve si lova chutia kan boi deuh nak nak lai chuan kan pasal tha pusai thada chuan khilai lui hna dewa khian lui chunga thinglian tak tukaya oma ipan chhoma yang u atita lau mai lui hna lam chu kan pan chowa ngot nuai ving khat pot ling tha thum lawa chuan thinglian tak moi lampang to lui chung sang taka lo in kham kai chu kan han thlenga roin anan huwa wangin alo pat ek nal hle mai von chan tur om lovin nal hle ma se lui ka na tur rem chang kan mu chhuna ni wangin kan zo tho thawangai si film khur takin amalte te in kan kal kai theita a ra pilal tlak mai pal chu thil hawm takani chuk zong in kongpui kan zu po thlai a har sana dang tok to lovin ruwa sur hnuaya ma muam khua chu hu hnepin kan lut ta ani ole he channel hi iloga subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le